Hun tha te min petu Israel Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Hei vawiini Good Friday ania kan hmang fo tawh a, Zoram Kristian te hian kum 125 vel hmang tawh a, khawvel hianin kum 1989 vel lai 1990 vel lai an hmang tawh a. Chuti khawpa thil tam leh rei tawh chu engate kan la hman fo le tih hi ngaihtuah nachang kan hriat a pawimawh khawpin kan hria a. Hei Bible thu kan han chhiar reng reng hi tun hmaah Kum 2000 kal ta hma lama ziah deuh vek kha a ni Bible hi. Hei lehkhabu tha hi kum za dama kum za hnuah pawh la chhiar tlak tak leh ngaihnawm taka ziak thei chu mi danglam tak an ni an ti a lehkhabu hi. Chutiang a nih lai chuan he kan Bible hi chu kum sang bi ah pawh a thu a hlui thei lo va. Chuvangin thunung thu thar a ni zel mai a. Vawiinah pawh hei Good Friday khawvelin a hman rei tawh teh reng nen kan han hmang leh hi a thar leh ta tlat mai a ni tih kha kan rilruah ngaihtuah chiang ila kan duh a. Pathian thui lo ngaithla ang chanchin tha Mathaia ziak bung 27 chang 45 atang hian kan chhiar anga Tin, chawfak hun a chinah Beliang mun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a. Tin, Beliang mun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabakthani tiin a au chhuak a. Chu chu ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan tihna a ni. Tin, a kianga ding thenkhatte chuan chu chu an hriatin, Hemi hian Eliza ko a ni, an ti a. Tin, an zinga mi pakhat a tlan ta nghal a, Spani a la a, uain thur a chiah khat a, tiangah a tar a, a han intir a. Tin, mi dangte chuan, Awm, awm rawh se, amah la thla turin Eliza a lo kal emaw i en ang u, an ti a. Tin, Isua chu aw ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tin ngai teh, Pathian biakinn puan zar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak a, tin lir a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a, thlam te a lo inhawng a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawin an awm ta a. Chung te chu a thawh leh hnuah chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlimah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a. Kan Pathian thuchhiar te Lalpan kan za tan tharin malmin sawm chak chhup rawh se. Hei vawinia Good Friday kan hmang mek a ni a. He thu hi Good Friday piangin kohhran dang pawn an hman ve a, an sawi an chhiar ve ka ring a Isua thih thu hi. Vawiinah keinina kan hman ve dan tur erawh hi chu thil thar an ti tlat mai a ni. Vawiinah hian hmanah Isua thih thi tawh champha phak vawi 1980 vel deuh thawk an han hmang ta hi enga tinge kan hman kan tih chuan vawiin niah hian khang thil lo kal tawh te kha Thil lo awm tur hlimthla ni e tiin thuhriltu hian min hrilh a ni. Chuvain lo kal tam hle tawh mah sela, vawinia chuan a takna chu Krista ta nia te a ni. Isua thih thu hi rel tur chuan Israel mi nih a ngai. Israel lo chuan, Israel puithiamte lo chuan Isua thih thu an rel thei lo va. Chuvain Isua hun laiah khan thil lo awm tur vawiin ni khawvel kum 6000 tawp lama Isua tram tawp lo awm dan tur hi Middle East kan tih tuna Juda ramah khuan khawvel lo la awm tur chanchin kha drama angin an kai pharh ta a, drama angin an chang ta a, chumi a changtu a starring ah chuan Isua Juda te hnama mi kha rawn chang a ni. Chu Isua chuan khawvel lo la awm tur chanchin chu practical in drama angin a rawn chang chhuak a Middle East ah khuan Pathian fapa nihna rawn kengin chu a fapa nihna chu Israel hnam bo te hnena hlan tumin a rawn kal a ni. Israel hnam bo te hnenah hlan tumin khu Juda chhungkua Israel ram kan tih ah khuan Isua kha a lo kal a. Chu chuan Israel hnam beram bo te tan chauh a tirh ka ni a ti a ni. A zirtir te an tir chhuak dawn a, Samari kawng kawngah kal suh ula, Jentail te hnenah pawh kal suh u. Israel beram bo te tan chauh, Israel beram bo te hnenah chauh kal ang che u. Chu mite in va hmuh chuan an hnenah an hnenah chuan Pathian ram a lo thleng ta tiang chauh a ti a ni. Israel hnam beram bote tan chauh lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a. A bo ve lo Juda Juda Israel te inah a lo thleng a, fa u chan chang vawiina Middle East kan tih Juda ramah khuan Juda leh Benjamin thlah an awm a. Chungte chuan Isua kha Pathian Fapa ni an pawm thei miah lo va. An insawi thin takna an pawm thei lo. Ar a thu rawn ken khawngaihna chanchin tha an sawi bik ina an luhpui ve an sawi thin a, a hnawng zel a. Chutiang khawp chuan a hnamte zingah tla tlum lovin an chhe lohin tih duh dah tuarin Kraws an thleng bet a ni. Chu thil chu lo la awm tur hlimthla lo ni reng mai a. Vawiini kum sang rukna tawp lama Isua tak tak thih tur thu hi practical in Isua khan Jerusalem ah hlimthla rawngbawlna in drama angin a lo chang chhuak a. Tichuan vawiinah chuan a takna khawvelah a hun a lo thleng a, kum sang ruk a lo thleng ta si a. Chu chu vawiinah kan tawng ve ta chiah a, thangthar vannei ten. Tichuan Isua lo kalchhan tak chu a hnamte hnenah Taksa tlanna rawn hlan a, Pathian fapa nih theihna rawn pe a, Pa ro khawm tir thei turin anin nun rawn pe turin a lo kal a ni. Chu chu Juda hnam a lo chhuak a ni a, nimahse Juda hnam puithiam te khan an duh lo. Jentail Pilata te bawrhsap khan Isua thih thu hi an rel thiang lo va, an rel thei hek lo va. Ani chuan a sualna ka hmu lo a ti lawm lawm mai ni Pilata khan. Mahse puithiam Kaiafa te khan mi zawng zawng thih aiin mi pakhat thih hi a tha zawk a ni an ti tlat mai. Israel puithiam ten Isua thih dan tur hi an rel a. Chu pawh chu chumi hma daih chuan a lo rel tu an lo awm tawh kan ti leh teh ang. Hlimthla rawngbâwl nen practical in a rawn kal char char a, niruk chinah hmel danglamna tlangah Isua te kha an lawn a, a zirtirte zinga mi a duhsak bik, a kaihza hnaihtu bik mi pathum, Bonarzi khawpui rifa te tia a koh ten, Johana te, Jakoba te, Petera te hruaiin Hmel danglamna tlangah ni ruk ni khan an lawn ta a. Ni ruk ni tlai lamah hmel danglamna an lawn ta a. Chutah chuan van atangin Mosia leh Elisa an lo lang ve bawk a. Chu chu ropui Peteran a ti hle mai a, Lalpa, bawkte khawh mai tur a ni e. Elisa tan pakhat, Mosia tan pakhat tiin a rawt ruai a. Nimahsela van atangin aw lo chhuak a, Hei hi ka fapa duh tak chu a ni, ama thu hi ngai ro a rawn ti a. Tichuan chu mi hmunah chuan Isua thih tleitlakna thu hi an rel a ti Bible in. Isua thih tleitlak dan tur hi an rel a ni kha miah khan. Engtiang a thi tur nge? Mosia anga E, thi tur nge a nih anga, Eliza anga van a hruai bo daih mai ni tur in nge tih hi khalaiah khan an rel fel a, mihringte tlan tur a nihna kraws-e thihna tur thui khatah khan an lo rel fel tawh nen te a ni. Chutiang ang kawng chu rawn zawhin practical-in a rawn chang chho thlap thlap mai a Isua hian. Chung thil kal tawh chu va hre chiang viau mah ila, a thawnthu angin va chhiar chiang hrin mah ila, vawiin ni ah hian kum sang ruk Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sang khat a ni a tih si avangin vawiin ah chuan kum sang ruk chu ni ruk a ni tih kan hre mai a. Vawiin ni ruk ni kum sang ruk ni tlei lamah Isua thih tlei tlak a lo ngai ta. Chumi reltu tur chuan Jentail kohhran kan tih mai Protestant kohhran Kristian te hi an tling ta lo va. Vawiina a reltu tur leh tithitu tur chu Israel tho leh fate hi kan ni. A chhan chu a lo kal chhan a kha Israel hnam beram bo tan chauh a tirh a nih se vangin Israel te tana thi tura lo kal a ni Isua hi. Chuvain a thih hi keini damna a ni ve thung dawn a. Tichuan Kalvari tlangah Kalvari tlang lamah an chhe dawng an khum tir a, kulh pawn lamah an hnawt chhuak a nih kha. Chu chu vawiin nia chutiang chiah chuan chu mi thu hretu te chu vawiin nia khawngaihna chanchin tha dan inkulhna pawn lamah biakinn pawh nei tha fum fe lovin kan inkhawm hrang ve ta a. Heng kan thusawi te hi an biakinah sawi ve theih ni se inkhawm hran a ngai miah lo ang. Mahse vawinia inkhawm hran kan neihna chhan hi enge kan tih chuan chung thil vang chu a ni. Kan tana lo piang tak tak a nih zia, Israel te tana lo piang a nih zia kha leh Israel tantu a nih zia kha hriat chian a ngai ta a. Tichuan Isua an khen beh hun hi chawfak hun lai vel atangin Beliang mun hun thlengin khawvel a lo thi ma ti a ni. Chawfak hun atangin a kheng bettute khan Isua hi a Isua chauh an kheng bet lova mi pathum an kheng bet a ni khami ni khan. Misual pahnih a veilam leh a dinglam an kheng bet ve ve a. Khami ni khan a kheng bet tu sipai ho kha an tam si lova an indaihzai ka ti khawp mai a. Sipai ho kheng bet tu Isua kheng bet tu sipai te engzat nge ni tih zawt ta ula. An tam ang chu an ti mai thei, an hre hauh lo mai thei. Mahse, thuruk inthup Bible-ah hian an lo dah reng a. Isua kheng bettute kha sipai pali chauh an lo ni mai a. Pathian chu thil nung palia inpuang thin. Chu thil nung palia a inpuanna neitu chu Israel-te kan ni. Chu Israel-te Thil nung palitia te rawn ding chhuak tur hlim tha chu an lo chang a. Engvang nge pali an ni tih ka zuk sawi theih. Isua puan hi an pawt thler a, phel li an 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 pawt thler a. Sipai ten phel khat theuhin an chang e tia lo. Chang lo an awm a sawi lo a. Chuvangin an inkim thlap an pawh thler a nih si chuan khami ah khan pali in an kheng bet tih a ni mai a. Chuvangin Isua an han khen beh khan chawfak hun atanga beliang hmun hun thlengin khawvel a lo thim ta ti mai ni. Chawfak hun atanga khawvel lo thim ta beliang hmun hun hi engtik hun nge niang tih kan thang thar te khan in ngaihtuah lem lo mai thei a. Hei tunlaiah behliang a awm ta lem lo va, an hmung ngai lo va. Dailuah hmin har chi a ni a, a hmin har avangin rawngbâwl hun hma aṭanga chhung a ni ṭhin a. Chu chu tunlaiah chuan sana bik an neihah chuan dar hnih hi a ni ang. Dar hnih aṭangin an chhum ṭan tih lah a sual lo vang. Tichuan, chawfak hun dar 12 aṭanga dar hnih inkar kha darkar hnih tihna an ta a ni. Darkar hnih chhung khawvel kha a lo thim ta a tihna a nih chu. Chu chuan Bible-ah kan zir fo kha Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat ang a nia tih ni hnih pawh kum sanghnih tiin kan zir tawh a. Heng bial chuan awmzia an nei lova a number puitling zel kha lak a ngai ni kan ti a ni. Kan zir chhuak tawh a. Chuvangin Darkar hnih khawvel a lo thim chuan thil lo awm tur hlim thla kha kha lai Kalvari tlang khan a lo lang ta a. Isua thih atang khan kum 2000 chhung hi khawvelah hun thim zen tel ten an chang dawn a Adama thlah ten. Khawngaihna chanchin tha hi Isua rinna thuthlung hi Isua thiarhring khawvelah kum 2000 ni hnih hun a lo thleng ang a, chutah chuan Israel te a awm tawh lo vang a, Israel te hi hnam thlan an nihna a lang tawh lo vang a, Israel pawh ni sela Jentail Adama thlah te angin rinna thuthlungah an inhnim phum a ngai ve dawn ta a. Chuvangin rinna chu zam nena tehkhin a nih si avangin He Isua atanga AD 2000 chhung hi zan khaw thim a lo ni a. Tichuan vawinia chuan ni thum ni kan lo thleng dawn ta. Ni thum ni a lo thleng leh dawn ta a. Kum sang thumna kan tih kha. Dar thumah chuan ni a lo lang leh a, Isuan khen leh khan. Dar thumah chuan ni a lo lang leh ta. Chhun ni lo, zan ni lo, tlai lamah Lalpa hriatna ni khatna chu a lo thleng ang a tih angin. Khawvel a lo eng leh ta an ti a ni. Chu chu vawiinah a takin khawvelah a rawn inprint chhuak ta a, khawvel hun inzial khan a rawn phelh chho va, vawiinah chuan ni hnih kum 2000 hun thim khawngaihna chanchin tha rinna thuthlung chu a lo zo ta a, chu thim chu a lo reh dawn ta, khu a lo var dawn ta a, chu tak chu ni tirhkoh Paula'n Unaute u, zan hi a ral lek lek ta, khua var dawn ta ilo tih kha. Rinna thuthlung hi a ral dawn ta a, tunah chuan zan a ral dawn ta a, zingah Pathian fate kan lo tho chhuak dawn ta. Chumi a nih avang chuan Isua chu ni ni ruk ni tlai lamah an kheng bet a, a thih rual khan thlan a rawn inhawng a, mi tam tak mi thianghlim an lo tho tih tunah kan chhiar zo chauh a. Vawiinah hian Isua hi kan tana beram talh tura lo chhuak, kan tana nun hlantu a ni tih hre chiangtu apiang hi a aiawh Israel tho leh fa nihna i lo ding chhuak ang a, chu chu mi thianghlim i lo thawh chhuahna chu a ni. Chu mite chu an tho ve tiin Bible hian an ziak hauh lo. Mahse, Isua ti thi theitu Israel-te ngei kha vawinia chuan thawh lehna min hruai chhuak ta a. Isua thihna avang khan keini kan tho ta hlauh a nih chu. Isua thih avangin keini Israel tho leh fate taksa tlannaah leilung a ding chhuak turin min tlanna kan tho ta hlauh a nih chu. Chuvangin vawinia inkhawm reng reng hi mi thianghlim kan ni tih kha inhriat tur. Mi thianghlim tih hi mihring mit hmuah in thianghlim vur kher lo mai thei. Mahse Pathian tehna atang chuan mi an thianghlim tlat mai ni. Chuvangin a pawimawh ta ber chu chu tho leh fa nih inhriatna ah Pathian beram chu ka lo ni ngei mai a chu a. Israel hnam bo Isua rawn kal chhan ka lo ni a, a nia thih tawh si chuan keini kan thawh tul a nih chu tih hria a, lo tho chhuak apiang te, Israel beram nih rawn inhre piang te kha nunna buah kan inziak khawm ta. Chu nunna bua inziak thei lo reng reng chu thu hi hre ve viau mah sela, Pawn khaw thim a awm tur a ni mai. Chuvangin nunna bu hi a pawimawh khawp mai a. He kan sawi tam fo tawh a, fapa tha chuan pa lawm a siam in te ti a. Kan chhungte lo muhil tawh thlan mual a lo phum ral tawh te pawh kha an hming te nunna bua seng lut duh chuan a seng luh theih kan ti a ni. Chu chu nakinah nunna bu hmang hian ro an rawn rel dawn. Hei keini te pawh kan upa ve thawkhat ta a mihring kumah chuan engtik thleng nge kan dam ang tih a hriat loh. Tehkhin nan hemi a koh he kohhran min dinpuitu Mualungthua min dinpuitu Pi Rangi te Pu Bu Ngena te kha min lo muthilh san ta a Pu Biaka ten. Vawiina thangthar chuan khang te kha inhre tawh miah lo vang. Amaherawh chu ngaihtuah nia chuan kha kha lo la tho chhuak dawn tlat mai a. Tho leh tur chuan engtin nge kan hriat tak ang khang min lo muthilh san tawh te kha nunna bua vawn that an ngai ta a ni. Tu hming pawh nunna bua chuang lo chu ti tlat mai a. Chuvangin nunna bua mahni chhungte Thlan a lo phum tawh te pawh seng lut duh tan chuan a seng luh thei reng tih te pawh hi hria ila. Vawiin a tho leh faten kan hmalam huna Pathian fate lo dinchhuahna hunah hian thuneihna kan hnenah min pe a, Vanram chahbi kan hnenah min pe tawh tih kha hria ila. Nunna bua ziak lut thei a thai chhe thei kan ni tih hi hria ila. Chuvangin Sertan te chanchin tha Petera mi Petera hnenah a pek a kha vawinia kan hnenah a takin a lo thleng tih hi hria ila. Tichuan Isua chu keini tan chuan min tlantu Pathian beram no thi tura lo kal a nih avangin Vawiini kum sangruk khawvel tlai lam kum sangrukah hi chuan Isua hi a thi ngei ngei tur a ni. Chuan a hming pawi lam rik zen zen chi a ni tawh lo va. Amaherawh chu a hun laiah khawngaihna chanchin tha hnuaiah khan rinna thuthlungah chuan he AD kum 2000 chhung hi chuan Isua tram a nih avangin Isua hmingin ka dil a ti turin a ti a ni. Isua hmingin an dil a ni. Nimahsela vawiin erawh chuan a tram a lo zauh a, tlan a tlan chhuah te thaw lehna a lo thleng ta thung a. Isua thih ve leh a tho ta vat a chu keini kan ni tlat mai. Chuvangin vawiin Krista thisen avanga a tlan chhuah te hian. Isua hming lam rik kher kha a ngai lo. Chu chu Johana chanchin tha Johana ziakah hian a rawn thai chiang ta amah hian. A van lawn dawn khan ti hian a sawi a, a zirtirte hnenah, Tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo ve, in dil thin a in dil dik si lo va. Nakinah chuan a ti, Nangnin Pa hnenah in dilin, keiin Pa hnenah ka sawisak ang cheu ka ti lo cheu a ti, Isua khan. Nangmahni leh Pa hi in inpumkhat tawh ang a, in inkarah kei hi ka awm tawh lo vang. Nangmahni leh Pa in indirect tawh ang a, in inkarah hian in in chanchin sawisak tur cheu kei ka ding dawn tawh lo. A tihna a nih chu. A lo sawi sa vek Bible chhiar theuh theuh a hunah lo chuan a lo inphelh chhuak si lo va. Vawiinah erawh chuan kan han chhiar a awmzia kan man thei ta a. Vawiinah chuan fa tak nihna roluahtu nihnaah min hring chhuak a. Chuvan keini tan chuan vawiin hi Good Friday Isua thih ni a ni tak tak ta. Isua a thi a. Chumi avang chuan keini hi kaihthawin kan awm ta thung a, mi thianghlim te kan tho ta a. Good Friday hman atanga hlimthla an lo chan tawh thin chu vawinia a takna nang chhuak thei tu thangthar vannei te hi kan vannei a ni tih ka inhriat chian a ngai. Chuan kan Pathian thusawi dan hi a danglam mai thei a. Ngaihthlak chian leh en chian a ngai ngawih ngawih mai. Hei Eutip ah hian kan ngaithla Washington a an pastor Mizo pastor in Good Friday thuchah a rawn sawi a. An sawi ho lam khawp mai a. Mahnia inseng luhna awm miah lovin Thu tha zirtirna ang tluang tlam pangngai khan an sawi mai a. Vawiina erawh chuan a tak taka taksa tlanna chang tur leilung a ding chhuak tur kan nih avangin vawiina an Isua hi kan tih theih a ngai a. Good Friday dik tak kan hmang ta a ni. Chema keini chuan i faten kan rawn dil a kan tih het tawk viau mai. A nih lo pawn tho leh Krista hming kan rawn dil a kan tih pawh a tawk tho mai. Tin tawngtai kan han tih te enge ni tawngtai hi niang leh bang lova tawngtai na bang lovin tawngtai thin ro tih hi enge niang tih pawh ngaihtuah tham ngai khawp mai. Isua lo kal lai khan thuthlung a inthlak a, dan sawm Mosia dan sawm kha a inthlak a. Mosia dan sawmin Israel fate Palestinian ramah Israel te a enkawl a kum 2000. Chu dan sawm chu Israel ten an zawm famkim thei ta si lo va. An zawm theih si loh avangin Pathian chu anmahni avanga rawn intitlawmin Mari kawchhung hawhin kha lungphek a inziak thu dan sawm thu kha tisa in a rawn din chhuah pui a. Tichuan, a hnam thante zingah a rawn piang chhuak a. Chuan chu dan sawm thu chu tisa lo sangah an zingah mihring zingah Isua lo chu a lo cheng ta a. Chuti chhung zawng chuan dan lo Pathian laklawh tawh Juda ho khan Isua khan hmu Pathian thei miah lo. Thuthlung a inthlak a ni tih pawh an hre chuang lo. Thuthlung a inthlak hi zan khat thil thuak khaw var anga lo danglam thut a ni dawn lo. Pawisa hlui leh pawisa thar inthlak thleng pawh hi chumi thla chin chiah chu pawisa hlui a hman theih lo anga a thar chumi thla atang chuan hman tawh tur tih hi sorkarin an puang ngai miah lo. A chhan chu a thar kha rawn chhuak tawp mai a. Tikhan sorkarin bank lam hmangin A hlui kha a lo khawm ri a ru tial tial a, pawisa hlui ral hun chiah kha kan hre thei mial. Chutiang chiah chuan thuthlung hi a inpawt tawlh a ti hian a inbuk thu a ti khan a lo tawp ta mai a ni. A thar a lo ding chhuak ta a. Vawinia pawh hian hun bi inthiam a la chang lo va, a la inbuk thuah deuh avangin mit pahnihin kan la thlir a, khawngaihna chanchin tha leh He dan, Krista leh taksa thar nihna thuthlung thar, taksa tlanna thu hi ring viau mai ila, khawngaihna thuthlung nen kan la teh dun deuh roh tlat mai a, chu chuan min tifiah thei lo a ni. Chuvangin keini hnenah erawh chuan thuthlung hlui a ni tawh khawngaihna chanchin tha hi tih kha man chiang thiam ila. Chumi a nih loh chuan Bible kha thawnthu ang maiin hmanlai chanchinin kan zir reng ang. Vawiin erawh chuan a taknaah kan lut ta a. Taksa tlanna Israel-te hnena Pathianin ram a pek a tiam a neitu tur kha keimahni min min auhchhuah nan a rawn hmang ta a. Chuan khawvel insingsa mek karah keini chu ram luahna thuthlung min pe ta a. Ram luahna thuthlung kan hnam hian a neih dawn avangin kan ramah heng thu hi a lo tla nasa tawh a. Mi thenkhat hnenah chuan ram luahna thu a nih avangin ram thuthlung an ti a, mi hlim hovin. Thenkhat hnenah chuan Pathian rorelna a lo thleng dawn an tih avangin Pathian thuthlung an ti a thenin. A thenin eh, chung ho chuan lal thuthlung te an ti a. Tikhan thenin kan hnam hi Pathianin min hung chhuah dawn tih an hmu a, inlarna atangin. Chuvangin an thil hmuh ang khan hnam thuthlung an ruih chilh a, chung chu vawiin nia pawl lo rama awm tam tak hi an ni. Khang khan hnam thuthlung te, lal thuthlung te, ram thuthlung te kha Pathianin keimahni hnenah kaihthawh tur atana kan ramah chi anga a rawn thehna a ni tih an hmu thiam lo a, an thil hmuh hmuah kha hnam a pawimawh ber, lal thuthlung a pawimawh ber, Ram thuthlung a pawimawh ber tih ang zawngin an hmuh hmuh kha an insawi pawh e lian bik a, chumi avang chuan Paul lo ram te hi biakinn khatah an inkhawm ho thei lo va, hrui khat an vawn thei lohna chu chu mai chu mai teh chu a ni. Mahse vawiina erawh chuan keini chu kha kha hrethiamtu kan ni ta a, khang kan rama Pathian thil tuma kha Pathian thil tum thil pakhat, Kan ramah Pathianin lalna a rawn tum a, chuvangin a lalna tura tisa atan keini min thlang a. Tichuan, ram min pe dawn a, ram thuthlung a ngai a. Kan hnam min kaihthawh tum sia bain kan hnam kha inhriatchian a ngai ta bawk a. Chu chu vawinia keini a hretu kan ni ta a. Chumi te chuan Isua thih thu hi kan hrechiang tur a ni. Isua thih loh chuan keini kan tho thei tlat lo. Chuvain vawiin erawh chuan ni ruk ni tlai lam a lo ni ta a. Ni ruk ni tlai lamah chuan ama anpuiin mihring a siam a tih ang khan vawiin a anpuia a siam ni ruk ni tlai lama tho chhuak Israel thar kan ni ta a. Chu chu vawiinah khaw thianghlimah Jerusalem tharah taksa tannaah Ding chhuak turin keini hi a neitu nihna min hlangkai ta. Chuan chu mi Israel hnam sawm bote zinga hnam khat Ephraim hnam kha kan nih avangin vawiinah sawm zinga pakhat Lalpa hnenah kan hawng a. Chu chuan kan in enkawlna turin sawma pakhat te pawh pek an tul ve leh hrih a. Chhungkaw tinin kan thawh chhuah atangin sawma pakhat kan han pe te hi Vawiinah chuan hah viauin i lo ngai mai thei a, kan hah rei tawh lo mai thei khawvelin singsak hun tur dan atang hian. Tin, number hi Pathian a hmang khawp mai. Number li hi a lo hmang nasa mai a, number 70 te. Mosia te kha Mosia hova Aigupta ram atang a hruai chhuah ni khan Mosia hi ni 40 leh zan 40 thlalerah dan thura in a han tang a, a han awm a. Aigupta ram leh Kanaan ram kha a inhlat lo. Chawlhkar khata kal kal phak hlek inri reng an ni. Mahse an hruai chhuah an hruai chhuah khan kum 40 thla ler an hruai leh a. Chu 40 lambar hmanah Noah te tui let lai khan ni 40 leh zan 40 tui let tawh a. Pathianin thil hmasa a tih ral dawna a hman chhuah number ah kha 40 a hmang tam khawp mai a. Chuan Isua lo pianga baptisma an cheng a, a chan zawin thla lerah thlemna tawk turin ni 40 leh zan 40 chawhmeiin an kal leh a. Khatiang khan number 40 a rawn hmang tam khawp mai a. Pathian thu chu a thlenna te ta a ni a ti a ni. Pathian thu thlenna te chu Pathian te an ti ang tih ziak a ni Psalm-ah khan. Chu Pathian thu number 40 neitu chu tunge aniang? Vawiin an kan ramah hian a ni mai em, keini kan ni mai em tih te pawh i ngaihtuah tur a ni a. Hei India danpui hi a hria ten an han sawi chuan India ram state ah reng reng chuan mla hi state khatah mla hi a tlem berah 60 an awm ang a, a tam berah 500 an ni tur an ti a ni an ti. Chutianga state dang ten mla 60 an neih zel laiin Mizoram chuan state ve dawn ta a. India danpuiin han en nawnna Mizoram tan chuan 40 ni rawh hian an ti tlat mai. 40 neitu kan han ni tlat mai te. Chuvangin chu number 40 neitu kan nihna ah thil nung pali term neitu kan nih zia hi kan hriat hma daih khan Pathianin kan hnam min hruai nan a lo hmang tawh a, keinin kan chhui chhuak thiam lo va. Hei Maruatan a sawi fo thin a, kan thawnthu te pawh i ngaihtuah chian a ngai a tih thin kha. Hlimen Sai Chhuma Kohhran upa hnenah Sangkhat zakua 30 kum velah khan Lalpa thlarau chuan heti hian a ti a ti a Pu Sai Chhuma khan. Ti hian a ti e a ti mai a. Mizo hnam te in In pi pu te atang ka hmelhriat in ni a, in puak lai chen hian ka hria cheu a, run ral in awm lai tang khan ka hre tawh cheu a, min ti e ti a ni. Chu chu a tak a ni lo ang tih a sawi theih miah lo a. Vawinia hian chutianga Pathian chi hriat hnam kan lo ni a, he kan ram hi tu min sahthlak mah a ni lo va, Chu Pathian chi hriat hnam hnam bo vak vaite awmna tur atana Pathianin ransa te a lo khawina ram a ni he ram hi. Chumi ram ruakah chuan kan pi pu te a lo seng lut mai ni kan hnam hi. Chutiang anga he ram hi lo nei ve nawlh mai kan ni a, tu min pek mah a ni lo. Pathianin kan chenna tur atana min pek a nia. Kan inhriat chian hma daih khan Pathianin min lo hre tawh. Jeremia a auh ang chiah kha kan ni. Zawlnei Jeremia hi Pathianin an au a. Jeremia khan ka naupang si ka dang a awk si a, kei chu ka tling lo nga ti chul a. Nimahsela Pathian khan Jeremia hnenah khan engtin nge tih kha? Chhula i awm hma khan ka hre tawh che asin. Chhula i awm hma khan ka mi hriat mi i ni tawh a, chhulah khan ka serh hrang tawh che a ni ta tlat mai. Chu thu chu vawiin a zen tel kan tih a dam a thlah pastor te hian an chhiar ve ta se engtin nge an sawi ang? Kan pian hma khan Pathian thinlungah chuan kan awm tawh lawm an ti mai thei. Jeremia chu chhula i awm hma khan ka hriat mi i ni tawh a, chhulah khan ka serh hrang tawh che sin a ti tlat mai a. Chu chu chutiang chuan keini hi min lo au ta a. Zentel khawngaihna chanchin tha chhula kan awm hma daih khan he ram kan pi pu ten an luh hma tang khan Pathianin min lo hre daih tawh a. Chuvangin Evi leh Rulpui inngaihzawn thu te pawh thawnthuah an lo neih tawh a. Chawngchilin rulpui a ngaizawng a, rulpui fa pai a. Thawnthuah chutiang chuan an lo sawi thin a. Vawiin an thlahtu Evi chu rul avangin rulpui fa pai a. Vawiinah Evi Evi thlah zawng zawng chu rul thlah teuh tiin Bible hian a ziak ta mai a ni. Chung thil lo awm tur chu thawnthu angin kan hnamah Pathianin a lo dah sa vek a. Chuvang Mizo hnam kan nia kan inhriat hma khan Pathianin min lo hre daih tawh. Mawmrang tlangah khian sahmul ah awm a an hlau em em thin a an ti a, a hmu chu an awm lem lo ni tur a ni. Sahmul ah a hmul nasa si an hlau em em a tin thawnthu ah min hrilh a kan hlau em em thin a. Chung chu engvang a thawnthu lo nei ngawt nge kan nih? Esava kha mi hmul mi a ni a, Ramvak mi a nia. A nau Jakob-an a lo hlau em em mai a. Esavan Jakob-a thah a tum a, thah tumin a veh a. Chu tak mai chu a original zu hre tawh si lovin helai mawm rang tlanga mi hmul mi awm anga sawiin thawnthu ah zakhamna kan lo nei daih tawh a ni. Mizo thawnthu hrang hrang hi khatiang kha a lo tam em em mai a. Chuvangin Kristian chhula kan awm hma hian Sangkhazaria 94 hma Kristianna lo luh hma hian kan hnam hi Pathianin min lo hre daih tawh a. He Zentel khawngaihna chanchin tha chhulah khan min lo serh hrang tawh a. Chumi a nih avang chuan Mizo fa hnahthlak ngat hi Burma rama awm pawh ni se pui e Kawl ho hnenah Buddhist sakhua inlet pakhat mah an awm lo. India Hindu rama awm keini ho hi Mizo chhungkua hi anni chhungkua chu Hindu an awm tawh e tih hi pakhat mah an awm bawk lo. Kan thlang Bangladesh kan tih tak East Pakistan a Mosolman zinga Mizo khawsa te khuan anni chu Mosolman an awm ta e tih pakhat mah an awm bawk lo. Chuan Israel hnam te chu an awmna pianga an sakhaw serhsang kalphung hlah lo mi theihnghilh thei lo. Tu hnam sakhua maiin an hneh thei lo a ni an ti. Chu thinlung khauh chu Mizote hian kan lo nei sa tlat a. Vawiin ah hian kan awmna hrang mah sela kan sakhuana biak chu a inang Kristian lo luh hma pawhin puithiam sadawt leh bawlpu neiin an lo inenkawl vek a. Khaw hrang hrang Sailo lal hrang pawh ni sela an inang vek an kalphung chu. Kristian a lo luh hnuah Kristian chhula kan awm pawhin danglam taka serhhran kan lo ni reng mai a. Tu hnam mai nan chim ral theih loh thinlung khauh kan nei tlat. Chu chu vawinia Pathianin ni ruk ni tlai lamah ama anpuiin haw u kan anpui mihring i siam ang u a tih tak avang khan Genesis-ah haw u kan anpuiin mihring a siam ang a tuah khan, a tiah khan ni ruk ni tlai lamah ama anpui ngeiin min kai tho ta a. Chu ni ruk ni tlai lamah ngei chuan min tlan turin Pathian Fapa Isua chu a lo thi ta bawk a. Vawiina chu thihna avang chuan Israel nihna thaw lehna mi thianghlim min min kai tho ta a ni. Chuvangin Vawinia hian keini Pathian fa mi mawla an ngaih te, kan thusawi hi a thlak ni leh nuihzat thlak an ngaih te hian chhandamna hna khawvel tan lehna hna kan thawk dawn chauh a. Chuvain Bible ah chuan finna a min Pathian an hmuh theih tawh loh hnuah thuhrilhna a thlak hmanga ringtute chhandam leh hi Pathianin tha ti hle se a ti mai. Chuvain mi a thu angin lo ngai mah sela vawiinah khawvel hi mi a vangin an lo dam khaw chhuak thin a ni. An hun lai zelah mihring ten mi a leh ngaihtuahna seng mi a kal fuh lo an ti apiang hian khawvelah hmasawnna te mihring lo awm zel tur te tana chhan chhuahna hi an lo thawk chhuak thin a. Isua pawh a hun lai chuan kal sual Thi tlakin an lo hmu vek. Chutiang bawkin Nova pawh kha kal sual mi a an ti mai. Chuan vawinia pawh hian kan atna hi vawiin hian kan mikhual a zawk kha a fing zawk a lo nia tih hi a lo thleng dawn tih i ngaihtuah lo. Min an rawn rawn thuai dawn chu a rei dawn lo vang. Sawmriat leh pasir atang khan kum 40 han che teh sin teh u. Engtik ni nge niang? Kan ram hi a independent tep ang tih pawh hi beisei ang u. Pathian thu avang hian kan independent ngei ang tih pawh hi ring ila. Ram min pe dawn alawm kan Pathian hian. Ram min pe leh dawn. Vawiina Zofate Abraham angin Pathianin a min lo pek ngei ramah kan ram ngeiah hian mikhual angin kan rilru a cham tlat a, mikhual leh cham rei mai ka ni an inti a, mahni ram ngei kha tu main kan ta en thei lo va, kan lui dung rannung zawng zawng kan hrai hlum duh a, chungleng savak te nen lam an rah tlan te nen lam kan hrai duh a, kan ram a ni hawna tur dang kan nei lo tih hi tuman kan ngaihtuah chhuak duh lo va. Chuvangin vawiina erawh chuan neitu rilru min put tir dawn Pathianin he ram lo chu hawna tur dang kan nei lo. Hei hi kan chei that a ngai a, kan enkawl that a ngai a, tikang vak vak tur pawh kan ni lo. Lui tui te pawh humhalh a ngaw siam turin taksa ngeia leilung ruah a, leilung ro khawm turin Pathianin vawiiniah hian min rawn thih chilh a ni tih kha hria ila. Chu chu a ni Good Friday chu. Isua thihna chuan chu chu a ni a tum. Hei cross hi kan sawi lawk ang e. Aigupta atangin Mosian a rawn hruai a, Israel fate hi. Thlalerah dan sawm a rawn la a. Dan sawm zawm tur khan a rawn ti a. Tichuan Kanaan an luh dawn hian he dan sawm hian He dan sawmah hian Israel ten tling lova an thi nasa mai a ni tih kha chiang ta a. A chhan chu thlalerah rul a ti puang a ti a ni. Thlalerah rul a ti puang a Israel fate kha a chuk hlum ta chiam mai a ti a. Thlalerah rul a puan chiam chuan. Eden huanah khan ei suh, a chhia leh tha hriatna hi inei ni lah leh in thiang a ti a. Chu dan pakhat avang chuan an thi der mai a, Adama te hi. Thlalerah rul a rawn puang leh a nih chuan dan Mosian a lak bel a ni tih kha hriat thiam mai tur. Danah khan thiam chan a har lutuk ta a. Chuvangin Kanaan an lo luh dawn hian Mosia hnenah khan Kraws a rawn tun din tir ta a. Mosia hnenah Kraws hi a rawn tung ding a, Kraws hmasa ber chu ti hian ban angin a awm tawp mai a, Rul, dar rul khai kang rawh tah khan a ti. Dar rul khai kang la, rulin a chuk hliam na zawng zawng khan an en anga an dam ang. A ti, a en duh lo te chu an thi mai a. Tichuan a en duh tu te zawng kha Kanaan ah hian an lo lut ta a ni. Thangthar van nei te kha Kanaan ah hian he dan sawm hian a rawn in enkawl ta a. Tichuan hei hi kum 2000 chhung a ni. Kum 2000 chhung a lo ni ta a. Tichuan he dan sawm kum 2000 chhunga Israel ten zawm dik tum ngar ngar a han peih khan an lo tin aw zawng ta lo mai a. Chuvangin Pathian chu amah bawk a rawn in kraws a ngai leh ta. Kraws kan tih hian he thing kawkalh siak tawlh tlanga an han phun ang ngawt khi a ni lo va. Pathian kha amah leh amah a rawn in kraws ta a, a thu hmasa kha amah in a rawn bawhpelh ta tihna a ni. Chuvangin he dan sawmah hian a hnam than Israel ten dam theih si loh chuan engtia tih tur nge niang? Inhlan tharna awm tak si loh ah chuan Pathian chuan e, khawngaihna chanchin tha pe ila, ka fapa hi lo ring phawt mai sela, chu chuan an tan dam khawchhuah lehna tur a awm ang tiin Hemi tawpah hian Isua lo piang ta a. He dan sawm hi Isua in a rawn tisen a rawn dinpui ta a. Chu Isua chuan dan a dan kha thiam chan theih a nih loh thu a rawn hrilh a. Dan a thiam chan tumtute u Krista nen in inmihran mai ang. Kei hi min ring mai rawh u tiin khawngaihna thuthlung a rawn sawi ta a. An nin an lo duh ta lo va, Nang aw zawng hi i ni lo e, thingrem siamtu fapa mai mai ni tiin chu khawngaihna chanchin tha rawn kengtu Isua chu kraws a rawn kheng bet leh ta a. Kraws pakhatna chu ban a ni a, a pahnihna chu Isua'n van atanga rawn ken a ni lo va, hei hi Isua lo kal laia misual an khen behna thing kraws an lo siam kha rawn hmang mai a, a rawn ṭawm a. Tah hian Isua hi an kheng bet ve ta thung a. Tichuan, Isua ring duhtu apiang chu he lamah hian Isua rinna avanga khawina thuthlung ah hian he lamah hian an nung ve leh ta thung a. He lam hi a ring duhtu lotu chu an thi ve leh ta thung a. He kraws hi lo thlen hian kraws hi boral mek te tan chuan atna a ni a. A chhandam fate tan chuan Pathian thil tih theihna a ni a ti a ni. Chuvangin Pathian leh Pathian a in kraws ta ti khan kraws a rawn awm ta a. Vawiinah he rinna thuthlung pawh chu Jentail hnena a rawn pek a pawh chu kum 2000 a lo ral leh ta a. Vawiinah kraws thar a lo lang ve leh dawn ta. Puntina kraws kan tar chhuah ve leh ta thung a. Hei hi Petera'n khenbehna kraws, a letlinga'n khenbehna kraws kha a ni a. Chuvangin kraws hemi lo awm tur pathum hi Kalvari tlangah khan tiang hian an rawn tar chhuak mai a. Thuthlung pathum Hlimthla Kalvari tlangah an rawn tar chhuak a. Lehlama mi hi dan sawm thuthlung a ni a, lehlama mi hi khawngaihna chanchin tha kengtu a ni. Dan sawma mi hian Dumaka hian intidam la keini pawh min tidam ta che. Tiin Isua hi a va ha va ti a nih kha. Ani lehlama mi hian, E, Pathian meuh pawh i zah nang e. Keini chu kan sual man chauh hmuh kan nia lawm. Pathian meuh pawh i zah nang e tiin a va chhang a. Heta mi chuan Isua hnenah khan, Isu, Thlarau khawvel i thlen hunah i hnenah min hruai ve rawh a ti lova. I ram i thlen hunah chuan, i lal ram a lo thlen hunah chuan min hre reng ang che a ti a ni. Chuvangin Isua'n vawiin hian ka hnenah Paradis-ah min rin chuan i chawl ang. Khawngaihna chanchin thaah chhandamin i awm ang. I chawl ang a lo ti ta a. He mi kraws tak tak pathum hlim thlai Kalvari tlang a rawn tar chhuak a. A takna chu vawiin a lo lang ta a. A takna a lo lang ta a, kan keng chhuak ta a. Vawiinah Jentail tram ah he kraws hi kraws dangin a rawn thlak leh dawn ta a. Chuvangin puntirna kraws keinin kan hmang ta a, kum 2000 a lo ral tak avangin he kraws hi kan tar chhuak ta a. Chuvangin rinna hi a lo tawp ve leh dawn ta a. Rinna a lo tawp a, vawiinah chuan van thumna kum sang thumna ah kan lut ta. Hetah chuan tlanna thisen thuthlung thar tlanna tlanna a lo ni ta a. Tichuan hei he puntirna cross hi tun hma kan han din chhuah tir kha chuan thlan mualah pawh kan hmang thin a, tun hnuah hian kan han tarlang ta lem lo va. A chhan chu hei kan hriat kar a ngai kan ih kan sawi lang zen zen lo va. He cross hi Puntirna a ni mai a. Kawngah kan han kal zar zar a, min ma hmawlh emaw an lo khen kaw kalh chuan road block kal theih loh tih entirna a ni mai a. Khawngaihna chanchin tha thuthlung lo kal zel tur kha hei hian a ti tawp ta tihna a ni. He lamah ve thung erawh chuan puntirna a ni a. Engkim mai Pathian thu hi puntirna, thil tih theihna tur a nih tih entirna a ni ve thung a. Tikhan Kraws pa pathum a lo thleng ta. Kraws chuan Pathian leh Pathian kha amah leh amah a rawn inkalhna chiah kha. Khawngaihna chanchin tha ah hian mihring an dam zo ta lo a, vawiin niah hian Israel te hun ang chiah khan an dam zo ta lo va. Khawngaihna thuthlungah pawh vawiina Jentail a dam a thlah ten an tha an tih hi an zawm thei ta chuang lo va. Chuvangin khawngaihna thuthlung thu hian min dam thei ta lo va. A mite an dam theih tak lo avangin an dam lehna turin vawiinah chuan puntirna kraws, Petera kraws-ah Israel-te thawh lehnaah kan chhandamna kan nih theihna tur chuan nunna bua inziah mai kha an ta a ni. Nunna bua inziah mai hi a nih si chuan Zurui sual khawlaia rukru ho hi an tia han teh leh ngawt thin a. Rukru sual khawlaia misual kan tih deuh hi inpawm vek tihna a mi an han tia. An han an han mawl khawp a. A nihna takah chuan kan ngaihthlak fo tawh hi. Aigupta atanga an chhuah dawn khan Pathianin Mosia hnenah Beram talh tura a ti a, Beram thisen kawngka lu chunga a tah khan Israel te leh Aigupta mi kha Pathian hian a hre hrang lo em miang. Khatah khan an inawm pawlh chuat si a, Aigupta mi leh Israel mi kha Pathian van tirh koh te khan an hre hrang lo va, lo chhinchhiah ro ka, ka tisual palh ange. Beram thisen kha kawngka lu chungah leh kawngka biangah lo tat deuh ka rawn tisual palh hlauh dah ange. A tinin kan ngai nge? A awmzia dik tak chu kha kha. Israel leh Aigupta mite kha Pathian hian a hre chiang lutuk vek. Nimahsela engvangin nge kawngka lu chunga Beram Pathisena ngiat tak kan tih chuan kha mia Israel te khan amah kha Pathianah an lo pawm reng em? Kha miin a lo cheng te khan an lo mualpho pui ngam em? Amah kha an lo inchhinchhiah nan chu Beram chhinchhiahna chu an kawngka lu chung an lo tar ngam em? Kawngka lu chungah CRC a lo tar ngam che em? tih kha a ni. An inawm pawlh chu kha a hre hrang ngang lo a ni lo Pathianin a mihring zawka kha a lo intar chhuah ngam phawt chuan Jeriko an ham chim dawn pawh khan Mosia palaite hnenah Mosia palaite Kanaan ram va en thatute khan Jeriko khuan va en thlak khan nawhchi zuar hmeichhia min an hmuhsit em em in an va thleng a. Chu nawhchi zuar Rahabi chuan Mosia en thatute chu a lo thuk ru a zi zakarah. Khalaia an hmelma ten an va zawn khan Jeriko kulh a lam sipai ten an va zawn khan kha en thla tute kha Rahabi khan a lo hung ta tlat a, an lo an lo kal nan chhuak daih tawh a ti mai si a. Tichuan a zawngtu sipai te an kir hnuah. Khar e Rahabi hum en phatu te khan pahnihte khan Jeriko hi kan rawn ham chim dawn a, a chhe vek dawn a. Chumi ni ah chuan in him theihna turin i tukverh ah hian la sen duang rawn bang chhuak rawh aw. Tin, nangmah in i chhung leh khat laina dam khaw chhuak a i duh zawng zawng chu i in chhungah hian lo khawm lut vek la. I in chhunga an thi nih chuan a mawh kan phur ang a, pawn lama an thi nih erawh chuan a mawh an phur thung ang. Chuvan la sen duang lo bang chhuak rawh tiin Rahabi khan chah ruh a. Chuvang chuan Rahabi chuan la sen duang chu tukverh ah lo bang chhuak a, thisen thuthlung entirna bawk a nih chu. Jericho an han ham chim dur dur khan Rahabi in a tawm te chu zu in mi an nih nge nawh chi la zuar zel nge nih a dap tawh lo. An him mai ni. Chutiang che chuan Aigupta ram an chhuah khan Vantirhkoh in thihna hria Aigupta an fan meuh khan Tih tak takah chuan Faro farnu kha Mosia te awmna inah khan a tlan lut asin, a miziang khan. Faro farnu kha Mosia te awmnaah khan a va tawm ve a, mahse kawngka lu chungah beram en ta thisen en ta si a. Faro farnu kha zu him daih a. A chhungah khan Aigupta mi an tawm em a ti tawh lo vantirhkoh khan. Chu tho chu vawinia hian a indawn nunna buam mi a inziah chuan a in leh in loh lam a ni lo. A lo ui re e re lo ve lam a ni dawn lo. Nunna bu kha an enna tur a ni dawn. Heng sual kan tih, khawvel sual kan tih, rukruk tualthah inrawkna ui rena, Hetiang zawng zawng hi chu Kristian ram lovah pawh a awm vek khawvel a sual awm sa a ni. Chuvang khawvel sorkar ten a hremna tur dan pawh an nei hrang vek a. Chutiang anga mi an lo awm a sorkar in an man a nih chuan dan angin an hrem mai tur a ni. Keini Pathian thu a ni kan sawi ni. Pathian thu ah chuan nunna a ni kan sawi ni. Mi Pathian a nun a duh tlat a Pathian rawn inpuan dan anga mi a rawn awm a, an hun lai zelah Isua min a rin chuan chhandam in a awm mai. Isua ring tlattute chu eng ang mihring pawh ni rawh se, An inchhandam mai. Chutiang chiah chuan vawiin ah nunna bu kan han hawng ta a, nunna bu a inziak reng reng chu an sualna te leh atna te ka hre reng tawh lo ang Lal Pathian a ti a ti tawp mai. Chuvangin vawiin ah chuan thangthar vannei te nihna ah kan lut a, chuvangin Pathian leh Pathian a rawn inhrawt zut zut a, Kraws tawpna ber pathumna kan lut ta a, vawiinah chuan Isua thihna hi ti hian kan sawi leh ange. Helaiah hian he kraws rul an khai kanah hian Aigupta Adama thlahte nia inhriat tlatna nun rawn neitute kha hetah hian Mosia dar rul khai kanah hian Adama thlah nia inhriatna thinlung neitute kha an thi ve ta thung atah hian Adama thi a nih chu. Darrulah hian Adama thi a, tichuan dan sawmin kum sang hnen a in enkawl leh Israel te Kanaan-ah. Tichuan Isua lo piang Isua Kraws-ah hian tunge thi ta? Tah hian Isua thi emaw an ti tlet mai. Vawiin an Isua hi a thi lova tah hian Isua thi lova. Hetah hian Isua chu an kheng bet ngei mai. A thi zawk a chu Mosia dan hi a thi. Mosia dan sawm hi hetah hian a thi hlauh. He Kraws-ah hian Mosia a thi hlauh thung a, Isua hi helamah nungin a ringtuten chhandam nan an hmang mai a ni. Isua hi a nung thung tah hian kan man thiam em? He Kraws-ah hian Isua thi lova, a thi zawk a chu Mosia dan sawm kha a kin ta e. Isua'n Kalvari tlang Kraws-ah a kin ta a ti a thlarau a thlah ta an tih hian a taksa a a thlarau mihringin a chhuak zeuh nei a kan hriat ang kha a chhuak ta emaw an ti thin a, chumi sawina a ni lova. A kin ta tin dan sawm thuthlung an lo zawm thin tumna thlarau kha a thlah ta a. He dan sawm hi a kin ta, ka rawn hneh ta e. Keiin in lo serh thin khawvel chu ka rawn hneh sak ta cheu a, keimah hian lo kal tawh rawh u le, a tihna a ni. A kin ta tih a thlarau a thlah ta a. Dan sawm khawngaihna aw dan sawm zawmna thlarau zawng zawng kha. Tah hian a thlah ta thung a, a thi zawk a thlah tak a chu Mosia dan kha a nih avangin Mosia tih hi dan tihna a ni. Chuvan dan chu tui atanga lo chhuak a nih avangin Mosia hi tui atangin an la chhuak a. Chuvangin tah hian Mosia thi thung a. Kraws i awmzia hre map lovin Tlangah kan phun a hmaah kan han kun ngawt mai te a awmzia kan man lo a ni. Chuvai hetah hian Mosia a thi a, he miah hian vawiinah hian chuan kum sangruk a lo ral dawn a tah hian Isua thi ve tawh dawn. Tah hian vawiinah chuan Isua thi dawn he puntina cross ah hian. Isua thianga a tlan chhuah te tah hian kan tho ve thung dawn ta. Chumi awmzia chu thuthlungpui awmzia kha Kalvari tlangah khan an rawn tar chhuak ta a, hlim thla rawngbawlna Zethai ramin a rawn ti a. Chuvain thuril thuk tak kan ropuina tur, thuruk inthup kan ropuina tur a ti a kha. Hetiang kraws man thiam lo hian vawiinah hian a thing kraws lam zawk han lo Pathian a. Vai te pawh hianin An Pathian an siam a, a hma an kun mai ang khan thing an khen ko kal tawh chuan an zah ringawt nghal mai a. Hemi Isua an khen behna hian Isua hi a thi lo va, a thi zawk chu Mosia dan khatah hian a tawp a. Isua chu helamah a nung thung a, a ringtute chhandam nan an hmang ve ta thung a. Vawiin erawh chuan ni ruk a lo ral tak avangin Isua chu ni ruk chinah A thi tur a ni an tih angin he Isua atanga kum sanghnih-a ni hnih chhung hian Jentail Aigupta mite kal hlen kut ruai atan vawiinah Isua hi thi ve thung dawn ta a. A tlan chhuah te vawiinah ni thum nia Kana khua lawi chu buatsaihin kan awm thei ta a ni. Chu chu min zirtir a, mi a hriattir tum a ni. Chumi man thiam lo chuan a kraws lampang kan va mit thla thin a, Chu chu a ni, Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a, a tlan chhuah mi keini te tan chuan Pathian thil tih theihna a ni tih a ni kha. Chuvangin thuruk inthup kan ropuina tur vawiinah he Kraws hi pathum hi Kalvari tlang a rawn tar chhuak a, awmze nei taka tih a ni. Khulaia an tar chhuah kha intih duh danna leh insawisak nasa tih a ni lo va. Tichuan he Kraws-a Isua thih ve leh hian biakinn puan zar a lo thler a. Chu chu a taksa chu ni sia ti mai ni. Chuvangin keinin Kalvari tlang thing Kraws-a aw ka thlarau va kal ta la, Chhun zanin va leng fo rawh. I Lalpa Kraws leh rawm chu nungin i va hmuang kan tia kan sa thin a. Kraws kan va melh lai khan Hebrai ziaktu chuan Kalvari tlanga Isua'n khenbeh phar du kha a taksa a ti reng reng lo. Isua kha zechang a ni tih a hre chiang a niang. Biakinn temple puanzar chu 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 a taksa chu ni sia ti mai ni. Temple puanzar zawk kha lam Isua taksa chu lo ni daih. Isua thih ve leh khan hmun thianghlim ber thutiam avanga lo piang Isaka thlah te lo thawh lehna a lo thleng ta si a. Chuvain chumi daidangtu chu Isua hi a lo nih si avangin Temple inkar daidangtu puanzar Isua hi a lo thih khan Temple a puanzar kha thler lo thei ni ta lova, hmun thianghlim ber hliahtu a ni. He Isua hi taksa tlanna lo thleng tur hliahtu a nih si avangin Isua hi vawiinah a thi tur a ni. A thih ve leh hian hmun thianghlim berah mi thianghlimin keini kan tho ta tih nan. Chu chu a ni Mathai ziakah A Isua thih rual a thlan atangin mi thianghlim te an lo tho ta a. Khaw thianghlimah chuan a rawn inlar ta. Vawiinah khaw thianghlim Jerusalem tharah kan inlar a kan ding chhuak mek a nih hi. Chumi hrethiam lo chuan vawiinah Jentail ramah mi tam tak an la khaw tang. Amaherawhchu chu Pathian hian a duh tam lo viau nge? Chuvangin vawiina thaw lehna tho te hi kan tlem rem rawmin kan inhria a. Pathianah chuan mitling kan ni tih kha inhria ila. Vawiinah hian thawhlawm te pawh i ui lo ang u, hnatlan te pawh kha kan puan kha i ui lo thar ang u. Hun rei a ni dawn lo, kan tuar rei dawn lo. Sawma pakhat chu kan ta tur a ni dawn si a, Pathian lam atan khua leh khuaah leh puithiama a siam te kan nih si avangin Khawvel hian i rawn an bawl ang a, i rawn bawl duh lo ram leh hnam hi chu ka ti boral dawn a ti hmiah mai Mathaia ziakah hian. Chuvangin i rawn bawl turin hla tak atangin i fa te an lo kal ang a, i fanu te an rawn pawm ang. Chutih hunah chuan nang i lo eng tawh ang, a ti. Chuvangin America ram ten sawma pakhat dollar vaibel setel te rawn ti se keini kan tlem siang a, hnathawh hi ngai miah dawn lo a nia aw. Chuvangin vawinia kan tuar nei, nakina kan ropuina tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo a tirh ko Paula'n a tih a kha, hmana a lo sawi a kha vawiina a tak nangtu tur kan ni. Chuvangin kan ri thei dawn tawh lo. Sual thimah hian kan vak vai rei dawn lo tunah hian. Hun rei an tawh lovang tih hi hria ila, vawinia hian Isua pai tawh lovin a aiawh nun a tho chhuak thei turin chung chu kan sawi thei ni sela, Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak chhuak rawh se.